Oh, voin hi Sunday nia Sunday apo talangai train kan ti to kha lo thei lowa ran nei chuan hei kan kelte so tur te kan sa saka an lo himdam tha a tleming kal tlai deuh hleka tuna hian som pakhat ta pel to a chuan hei an tla ve mek ani be tirule antilawani kha hei hilian ber hapui thania chuan hei po hi pui to note nei to nia utla hona rai lai pui to note nei to rai le to mek nia kan thria to boka o cho englo ko hei mi zan laman choina ania heng te hi kan pai fai lenga chuan tlaya athar kan dal le don ni anei tur heng ho hi kan thian fai ange tilai hi ama kan dil khania thui deuh khi tilai sanga om thuk zet mai ke kan pil dei khania hi ko tlang vel sang hian tui ha om ania tuna chuan hei ti zong hi om chuan sangha hi pariat vel chu tereuh te ka hmua mase natuk vel ti nga yang tui hi duain la tam hei ka ke ber vek kaluna ka ke ber vek ani hei he tilai thleng hi tui ha om ania ma kha chuan tuna chuan ku kang takani aput ru ka wang hian a ngai chu ala luang ve deuh hleka ala nam ve a chho phatang au